Nupui rai puar enkawl chu ice cream leia tlan dawr dawr a ngai a. Theihai awm loh laiin zan laiah theihai ka ei chak e an han tih ngawih ngawih mai chuan patling nih tum mipa hi kan hawi hau mai a, tih ngaihna vang duh ngang mai. An lo rai lian deuh va, an dul kan chul ngun tan a, engmah tih theih tak tak si loh hian mahni nupui rai puar kan hlim sek mai a. Naute la piang hlei lo hi kan lawm kan lawm mai a, an dulah fawpin kan han fet zui zeuh a, haw tak tak lo tih hriat zetin min han beng taih a, zah zelah Bawihtea ka lawm asin kan han ti thul. Hmeichhia hian hnute pahnih chian nei. Naute rawn pian chun pain kan chang pha tawh mang dawn lo tih te kan hre ve kar a. Naute lo pian hma hian kan hauhna rilru hlur mai a, a buaithlak khawp mai. Hmeichhe rai hi an rilru a lo no khawp a, duat te hi an lo mamawh em em mai a, hotea vel an awl lai tak te hi ni a, mittui hruk hul sak tura inrin reng te hi ngai a, thiam phei chuan fiamthu ho deuh deuh thawh a tih nuih reng te hi ngai. Aw ka vin chhuah loh hram hram te kan han tum ve tang tang a. Famkim lo ve ve ta chu ngaihdan in mil loh chang lo awm a, kan han vin thak dawn a, an pum puar lang mai, kan thawh rah tih chiang em em mai kha kan han hmu leh si a. Mi thinchhe tan pawh zuai ruai ruai ngai leh thin. An kal sawi ang liai luai a, an mawng te poh tar a, an hma lam thung chu a pawng luah a, midang lo en thuak tu tan chuan an hnawk hnuk dawn tih hi a chiang reng mai a, mahse hmangaihtu mit atang chuan an mawi hliah hliah mai.